Guys, kan lo le ta weekly forecast nei hun alo ni le ta chon karma sa forecast ka forecast en ho ka jo in lok pui ka ringa ke wa ngei pon ka lok pui tianga video ka siam te mo kar le ka trading plan nan te tianga tan de han ka lok pui a chon karma sa forecast ka soi gan soi le tho tho nga chon karma le alo en tu kan en le halang kan mung ka soi han time fair value gap kan ne ta demand kan nei bok ta ouch kan ma sa kan soi ka soi a kha chuan rejection kan neya enge kan be sei thei ti ha ka soi ta kar ma sa a kha chuan diek soi hi monday ya karon soi ta monday ya han january ni khat ani ka shia monday a hang karon soi ta kar tung kar chu bullish kan be sei an ti kan mu nge hian bullishness kan neya chu chunga te ka be sei le chuan hei het kan mung hen ta hian equal side target tur chiang lu tuk oma mo buy side liquidity kan di ha khatiang kan hmu te le market in lo a hmu na kha khoi lai nge heta daily demand a lo hmu a khami vel wang han ta fair value gap om zong zong nen kha wang han kan be sei ang ngein thila thlenga ase a thleng khatiang wang han a thleng nge nge reng do ti na lam ani lo ta kan be sei wang in thila angin thila thlenga chuan chu tarang chuan enge kan hmu le thei ti kan soyang chuan i weekly kha soile zoi tai la kan hmung hian weekly hi kan la bearish khoba i 16 october 16 october thla tang kan la bearish tar chara pullback bearish ania chon tuna kan han pullback a fair value gap kan han feel ta chon inge kan be sei thei kan ti chon tuna in fair value gap hi hemi a respect ani chuan kan hmu le thei tur chu mo big continuation to the downside chumi chu ni an hnuai zong a push kha kan hmu le thei do kan hmu le thei ka be se chumi om je chu kan la bearish thei ka be sei la ma se chu chu a chiang lawa hemi demand le fair value gap hi na hold chuan downside potential downside kan la hmu le ang chuan enge dang la nei le thei kan ti chuan kan hmuang tho hian weekly a ta point fair value gap dang kan la nei a na se fair value gap hi ta in one touch kan nei chu wang chuan i market hi january a tian a han push intina a han push chawa helai fair value gap a han ta chu ka be sei to chi lo ni chu ma se enge thleng dong an selo ka be sei lo ka ti wa hana thleng dong lo ani lo ka ti khamo na he tu na chuan he ta fair value gap kan nei sa tang hian trade kan nei nga for example time trade kan nei thei do ta chumi trade a play out lo ni chuan kan be sei le tur chu i dollar chu buy char char kan enanga hemi fair value gap a thlen ma chu chuan chumi a chuan kan ni kan buy scenario kha enge thlen kan enang chumi chu ani deuh mai ta weekly a hian en taila kan hmung hian hei weekly pushi mo very very slow kan hmung hian hei candle atam lu duk heta bearishness chu candle a tlem zai big candle ani pullback po tlema big candle ani zai chu wan chuan overall chuan dik so ya chuan higher time frame a kan bearish point number 1 chuan chu daily a kan bearish khang hau kha kan zo zel ngai chuan daily a po buy side liquidity chiang lu tuk kan nei a kan la a chuan ta volume imbalance le fair value gap weekly mi kan feel a mo chu shorts i dollar sale na chan tur point ni kan nei hat weekly kan bearish a daily a buy side liquidity kan la a chuan chu lower time frame le 4 hour le 1 hour a market structure shift kan nem kan en leang chu dollar bi hi ka soya indian dollar pair trade tan jon euro usd te ka lo trade ta ni dollar a bearish chon euro usd nge ka ti thei ka bai mo chu ni mai chon i 4 hour a en le taila 4 hour a po chu tiang thoin kan hmung hian Wednesday a fair value gap kan ta cha reaction kan duin kan hmulawa mo i buyer san la tama chuan ta structure break kan nei le ta Friday a news saron kala Thursday a NFP kan nei a chuan dollar positive an nei a chuan Friday a news dang kala dollar aron dam tawak mai ni kan hmu hian big dump tu kan ni chuan nge min sigan di chuan 4 hour a chuan business kan nei der to mo market structure chief kan nei der to a chuan i weekly kan bearish a daily a bearishness kan hu to 4 hour a market structure chief kan hu to ta chuan nge kan en le thei kan di chuan overall chuan dik soi chuan kan bearish to hle ni chu
mà sẽ tu na po hian kan bearish to hle ti wa han for example market thi tian chete pool benga achukna chance kha overall le his history data nei kan nei a chuan business ani ma se enge thleng tur kan shell kar le lama I forex factory a han news lo enula kha han us in news anon chua news kha us ta na positive view ni chuan a business chun zom lo nga khi ta chhole dei thawang mo kha ha kan ril ro kan da ve reng ngai trader ga di chu chuan kan soi le zelang chuan forward kan business to ta chuan tuna jong ke ju dek soi chuan shorts en tan to don ta ni ta week om lo na bera ka en week om lo na bera tang en ga do chan chu tiang big week week tarang hian om thui lo ta kan enanga ka fip ka potanga kan hmuang hian tlai a hian 5 minutes a hian fair value gap tero te kan neya chu chu ka fip 0.69 50 du chu dai na man thei ta du chu dai na man thei ta I 0.5 chung lam hi premium an ta an hnuai lam hi discount an ta ka buy don chuan range reng renga discount atang buy ka du mo ka sell don chuan premium atang sell ka du instead ha du alo complicate ngai complicate mấy thầy ngai complicate lo mấy thầy bốc ta mà sẽ premium le discount chuan internet nang pon thili lei don ta thili lei don chuan aman hloma lei dunga isal don chuan aman to sali duang khat yang khami basic theory mấy mấy mo khang hau khang kan apply ve ni chu conference eta chu jong chu ni mấy ta chuan ka be trade monday market thain open se for example monday market thain open se aron ta cha ta se na London emo se London emo New York se sona ani lo chuan ka se lo tian in open chuan London aron chawa London ta bearish big bearish semi favorable gap atanga reaction kan nei chuan sales ka sales tananga chumi ni lo chuan kan hak zelang mo trader ni chuan do thei ngai patience poimo lo tuk chuan ke ma po ko work on ngai na ber chu psychology ka winners ka hold thei lo em ta dek suai le gold bar kan soi luang vaina chuan chan chu euro chuan dek suai yang tho kha ni ma se ka duangin euro chu tun lai chu ka trade vak lawa ma se kar le chuan trade ni dek suai khatinga che chuan euro ber hi ka trade tu mai ta buy side liquidity kan la sell side kan la euro po chu tiang tho chuan euro po buy scenario ber ania kan be sei ma se gold ta hian tuna chuan kain solving zuai yang chan chu account pangai ka trade ta ke man account pangai ka trade ta tun thla bi ka tan past 2 months November le December competition to pa jong ka lang chung lo competition ma se ka account kha 10% le 15% in 100k US dollar account ha 15 le 10% in zone chu dollar sing khat sanga le dollar sing khat vel khat a thazo ha ka profit awa han chumi po chu competition po thlasari vel ka be to ta chumi no jong ka ti ve thei tro ka ni chumi ka data nei van chung career la ka ning ka trade tang ka te chumi van chuan gold thi small account dam phei chuan trade nuam ta chan chu pip sa hian pip sa in dollar tam big tam euro te ngai in chumi vel wang mai chu ni chuan baka a correlation dx suai nei hang ka du awang an ta chuan gold ta hian kan hmung hian ta buy side liquidity kan la hi poimo lutuk buy side liquidity ka trade dan thin ka hril zoi chawnga ta pullback ani chuan lower etinan lower low siama lower high siama tro lower low siam le hemi lower high lak le chuan lower low siam le hian hemi hi strong demand strong supply lutuk ani sela chuan ka sell don pon ouch khoi ka sell don pon aron comeback headline supply headline atang ba hi don sell ka langai lo kalak du na berenta chuan chu condition dai soi le taila lower low siama lower high siama chuan ti khana siam ta chuan heng hi market structure shi fa awm dan ka du dana chuan hemi lower high strong supply hi a break to ni chuan mo buy scenario sang tukan to ni hemi market structure shi fa kalak thin du tu dai nan soi thaya resistant break pon ti thaya ma se heng
i inte ka soyang heng lower high liquidity la lo ho chu low probability in ta a thleng lo chung me lo ma se hei kan hmong hian hei ta po hian chart aina lang chia kan hmu hian hei lower high siama lower low lower high lower low lower high ron siam le a tro a ka ti higher high ron siama a break ta chiani chumi nge min hmu ti zon strong seller sanom ti na in ta hemi high break ma chu ani le ta ma se eta high ron break a hemi lower high ron break a an nuai zong in liquidity ta le ta chumi nuwa higher high ron siam le ta ni chumi van chuan dxy big a chuan gold big a chuan strong strong chu ti thai chung ati thai chung la nga enge news zong zong nen buy scenario tha kan huta chu chu lower time frame a in tai la in tin nge ka buy scenario kha play out mo ta structure break kan ne ka ziak do thina ka zia do wang hian min ti bias thai lu tu wai chem bias si poi berani tu na po bai na chan sa sang ka ti ka bias lu tuk chuan te da kal dik ngai lo chu chu nang mani po poi mo entenan in bulisa a bulisa chaudon nge nge khati ang rilu kha pu lo la inge market in min pe in la market in pe ka tang han in siam re mangu mo chu kan mong hian tiang big week kan huwa hei rejection turul tu kan hu zong zong nen hian kan hua hei hemi a hian a ron la chuk ka ringa for example a chho dom pon chete chu fully touch 50% po ron touch mai thei 50% touch lo pon tivel po ron touch mai thei ha chu mo enge thleng don kan shelo ala ron thleng lo boka ma se enge kan du adi zon hemi week hi dxy miang tho khan hemi week lan lo na ber time frame hi ke nang 15 a hin lan lo chuan 15 a po 15 a po week chu lang ka du ai na la se a hei chu personal opinion an to ta ka duang tai ka huta week tam lu tuk lo chuan ka fip ka potanga dxy ka tiang thoin ka fip ka pota chuan enge kan hu kan ti chuan ka fip hnuai chen hei fair value gap bok kan hu le ta fair value gap kan hua chuan hei heta relative equal loss kan hu le che ta chuan relative equal loss kan hua ta fair value gap kan hu ta chumi chu endinan che sang sang siam thei ta chen chuan heta aron pull back chuan ka shorts thlang an te chu po chu high probability ni chan chu ta price pot tu mo heng fair value gap te relative equal loss te price kal du na laman ta oh soi thui lu tuk lawang khang kha chu experience atang te intige market che thin chu in sianga in te thin big chu intinan nifty te han soi fi lak don taila soi fi thai jin de chu kan nei wenga experience atang ma se nifty trade thin in engtin nge support atanga a react du dan te mo resistance atanga a react du dan te khang thika chu opinion sang sang kan nei mo option ka trade ngai lo ta option trader chuan an in tin nge in the money nge out of the money buy hunte sell hunte chi sang sang an neng strategy sang sang khati han ka strategy ve ni kalau soi ve mai ni mai baka youtube baka thil dai chu ka soi tong han hey educational purpose an ya chuan hey ke man nuam ka ti ve sum sim baka ke map trading ente ka trading journey document na na ka man ve na ni mai ta thì hắn cả lâu đã trả về á lâu em rượu lại lâu lộc bui bọc đi á cái món cá lộc bui vậy xem chân tao là xe chân cắn huồng hiến thì pricing pullback Monday and Tuesday pullback min pek chuan gold chu buy ring wat ni ka ril ruam don abak chu om don lo mo hemi a hian kan huồng hian OTE zone in ta 0.69 atang hian ka buy tan ngama chu chain te ka tiang de chuan ka buy tan ngama stop loss hei vel hin ta se TP hei far side target ani chu chuan risk to reward chu an ta ting song ka risk chuan som ni mo sang khat ka risk chuan sang ni ma se mi che ka target ani don lo ta chu chu higher time frame in taila higher time frame a target kan nei china ka soi ka lo hual lok kiau to kha khong e kan mong hian heta ngo wa no a ka ti high demand hei heta ka thil soi tho kha se sai liquidity alak na hetlai a hian seller san lo do ni hetlai seller so chu hei tuna po kan munga khong e
cái bete khala le zoi tai lai chem hay kan munga ta rejection o ma heng ho poi supply chun tha strong supply anga ka ngai chu heng ho hetlai ha yang chau hi ni chu kan hemi thleng hi full target chu lo ni ta se i hemi hai hi ka du to ang mo ai chho hai chu ka nga chu chu ning impact kan di chuan 2.74 is to reward tan ta chu chu 2.74 is to reward chu tok view à mà sẽ chu chu nên tiếng nghe risk to reward thì khá là tỉ niệm lại thấy kan di chuan 5 minute bốc an let liang soi le thok thong i market aron pullback ta ni aron pullback ta china kan soyang thau kha higher time frame a theng he ta 1 hour an china ka soyang kha 1 minute ka lo en don da ni 1 minute en china for example aron pullback ta 1 minute tin aron pullback a 1 minute eti anga buy side liquidity alang na a break an jon ta fair value gap te ka lo hmuta in chon heta hin 1 minute 15 minute 5 minute ka hmu kha 1 minute hang ka lo en don ta chon chu chu tiang tho tianga entry tho hian chu chu ka risk ka reduce tu chuan tianga entry tho hian tianga fair value gap zone a han simple mo simple ka entry nga hemilo hi ka langam to chan chu buy side liquidity kan la sell side liquidity kan la chuan structure break kan nei a high probability ka trade dan ni chu chuan ta stop loss ka danga khatinga ka trade kha chuan hemi a point zai risk to reward 5 mo full target a zai risk to reward 7 khami khani mai ta ma se swing trader ni chuan endina i market lo market te ka en reng man lo ni chuan khating khan ama sa ka soyang hang ka trade tanga ka en reng mana hunol te ka nei ni chuan ti han 1 minute vela ka chuk thanga chuan enge market khan bullish namin pe durem hei 1 minute ta tinga chuk thla ka en hi a thale zo zo ka ni chu chu a ngati a thatle zo zo ni chuan for a higher time frame kha lower time frame in karong confirm chi lower time frame am confirm to phe kha chuan mo higher chan som to thin chu indian for a wara te hian heta pon ni tho higher low ma ta te hian for example a hemi big te la en ta la time for a wara po hian tian demand supply oma kan sell top thai mo kan sell top thaya ngati ka sell lo ti point ka sell top thaya chu chu swing trader tan jon tha ma se I indian ta point 15 minute ta vel for a waran ta tu na hian 15 minute ta chuan hetlai for a wara candle pathum te hi 15 minute ta chuan tu na ka soyang kha thleng don tho mo khati ka soyang chi chi zon a thleng don lo ta ma se khang pattern ang tho khan a thleng don ta ni chu hei hetlai zona te hian 15 minute ta chuan ten hai 15 minute ta chuan ten hai siam nga ha lo siam nga chete pull back na zone du ka selawa ti khan om ta nga chuan ti khan less reason ati thei ta ba ka confirmation kan nei ta mo chan chu demand zong zong a work lawa supply zong zong a work lawa lower time frame a kan refine khan a work da ha chiang le zol ta in chu kha zong han mai guys hi gold le dik suai bi khadi chan chu kha han chianga chan chu hei Euro USD GBP USD AUD USD kha khang hau XA gold USD khang hau zong zong kha dik suai a in base a chuan chuan dik suai kal na lam ka en photanga dik suai in akal na lama chang trade idea ka siamang indian pound JPY te NZD JPY te USD Euro JPY GBP JPY eng pon ro se AUD JPY eng pon ro se khang hau trade tang ha chuan ka video lok thak bak lo ti mai thai ma se main pair how trade tan ania ke pon main pair ba ka trade lo khang GBP JPY khati hau kha chu ka en ngai lo ni chu mà sẽ khang hau kha lo ti ve sum sum te ti don ka lo siam thawang mo kha chu in lo suggest ve la thiam em bi chung lo khang hau kha chu ma se hei ka hria chen bi khau te kha ni ka soi du chu zong chen ro se pot